asukai po chu a unaw nu bula omri tura shilin a lo chu ala don chun zom zel tur thu a shil boka mase asukai ero chuan chu mun en kol chu atna ani thu soin alo om tur thu a soi ve tla thung hotel lama chuan denan asukai rangot chu angai to a in biak na nei puya tu mapiangin di boy tu an om zelemo beturin hwai sen na anei tok le thin lo ni in soyani lelama member pani te chu an lo in nyal boy le meka pakhat chuan azirlai chu chun zoma certificate nei nge ya tum lain a pakhat jok chuan bloom nen mahun an nei lo ni a sha in a hun chu bloom tan za a hlan lo ni in lo nga ya chutia plan dang alo nei chu athin rim hle a atopa denan chuan wabeng dai hlomin atu ka an perform tur chau chu ngai tu a ri turin a shilani atu ka chuan school management lam chuan an school a perform tur bloom chuan vatlo a an zinga chuan Zirtirtu pakhat helo telve in chupa chu dena history teacher ani nge a chutianga azirlai hlotling tak a mule theita chu alom tak zetani member dang te chuan school a kallaya dena mizia chu che chakin Zirtirtu pa chu an zot ngal sap hloma chuta an Zirtirtu chuan dena mizia chu adang lam hle thin thu soin Zirtirtu asukai ron kal nuwa a tha zonga in thak lok thu a soi boka member te chuan chu a Zirtirtu soi chu an hne na thok mek asukai ani thu an han soi chuan Zirtirtu pa chu a chhongin a hlim mel ngal hle maya hunrem changa la in motir ve nge turin angen zui chuti lain in lama chuan asuka in an in lo swa samtu chu aman chuak to a chupa chu tu dang nelovin blue member hlui chuak ta rayo lo ni a an be na chua san nuwa po member pakhatin ala biak chun zom china an hlotlin tak em awang le ani chu na nei lo zo kani awang chuan chainom na a indi thei khum an tum ni in anga ya athin rim em awangin chutiang chuan a chetamai ani member dang te po chu an ron thleng ve ngala nowa thin rim lutuk chuan hau shapin awa biak thin chan chu angai poimo em wang zo kani thule chutianga a che du chu makati hle thu a soya chuta rayo po chuan indule police chu in ko thealom ti in akal ma chuan bluma chua san chan chu dena wanga ni lo thule an hlotlina rin lawa wanga chuak ta zo kani thu te chu a soifia a dena ngei po chu blum chua sana nadang zong mai tura a shil thin thu a soyani chuti lain blue member te chuan dena history teacher chu an ron try hove a asukai chuan lodong songin a chwa dona chuan asukai chu ngai damadila engemo an soiduna athu soidan le aum dana tang chuan asukai chu alo du ve thin hle ni inalang zana chuan member te chu room pakhata an in mukhom le a nowa chuan in thiam lo deuh tak hian lo belo top tur kania kati palani ti in a member puite chu ngai damadila tin dena chu abik taka ngai dam dilin an vai mai chuan a ril rulo than zia chu an hre chhuaka thudik tak reng chung si in ama chu thiam lo alo in chan vek thina a she omle a chia zong chu in belin tuna chuan member te chuan an ben hlotlin na chu dena ani ti an hre to a member te chu in rem taka an om theinan alang lo lama tangin thei to palo chwa ve thina ni chumi nu chuan dena chu asukai bula vakalin omnom lava kalo siam che ani chuan min ngai dam don nia ti in amma a om dana wang te chuan ngai damadila asukai chuan han chan let vak dan tur te chu shelo ma se dena thu soi zong chuan athin lunga hne tak zetani atu ka chuan school a perform turin an chuak ta a chuti lain asukai chuan member hlui rayo chu vamu in aril ruput mang tur chu a hria thiam pui thu a shila ma se angai tu ana thalo zok chu a in hne tir zelani chuan a to pa she omti ber tur le in chir tur chu ama chawani thu shilin azil hlak boka ril ru ha dam le thamwang taka omadu ani chuan hunala om thu shilin blue member te chu ngai dam dila in remna siam pui turin a rona a thian te vek anni ange in an lo ngai dam tur thu a shil bokani chuta rayo wa chuan tinge heng zong himin shila tia azo chuan asukai chuan ani po in hun har sata ka lo paltlang ve to thule depression awanga hun rei tak chung alo boi to thu te chu asoya ma se ngai tu ana thalo te chu in ne tir du mi alo turina cha non le ani school lama chuan member ten an ti tur chu an ti tran mop to a
chuti rualin rayo le asukai te chu school lampan chuan ke inan lo tlan ve meka asukai chuan atlan chak thei to lawa wang chuan rayo chu manmo taka tlan chun zom zel turin a shil school ava thlena kenjia na lo mu chuan rayo chu full support alo pe a bloom member ani laia an inshon chin lai te chu ngai thua chuakin a thian te chu an perform zo hun ngak ri turin alo shilani rayo chuan a thian te chu alom puin nunglama chang chuan alo au phurna sa hle a ti chuan an perform zo an in mu chuan ngai dam dilin engki ma chuan she omati tak zet huwa soya chuta member pakhat plan dang lo nei kharon tong chuak vele in nangma ang che in kepu in rin na kanelo ve thawalom chu wang chuan plan dang po kanei reng boka ma se tu na chuan ka ti swal ka sheto azong zong in bluma hian karil ru ka peto donani atia ti chuan an vai chuan in ngai dam tonin lim takin anin kwale theita ni chuti lai tak chuan rayo wan kong lagloa asukai akal san thu chu a hre chuak thota chu vele andana chuan asukai chu school nen inzum na thata kan nei lo ti a hre chuaka azong turin man mo takin a che chuak ta ngal Rivak lo nuwa asukai chu gil khata hlau em alo thu hiana wa mu a akut te chu akhur na sa in dena chuan a hne mol mola chuti lai tak chuan a tho pui hlui history teacher chuan ran panin dena hne na chuan mi inan ron hupal che ani chuan boina a thleng palang tia shilin in chunga lo lut ma saturin a shila asukai chu ama in alo boy pui mai tur thuwa shilani chuti lion blue member dang te po chuan zirlai te chu ming sign sakin thlati an lo lak puya chumi nu chuan an ti tur zo felin ho turin in buat seita a chuta member 10 asukai chu history teacher in anga event ti an hria chuan Zirtirtu pa chuan asukai adunia an rin thuan soya ama in an inkara engemotak alo to ani mai lo mo an ti chuan dena thik lutuk chuan chutiang ani lo thu chuan alo chang watani ani na taka chuan Zirtirtu pa chu mi fel tak mai ani a asukai ne na tho dun khanwa mati in asukai chu mingil nei takani ti a sheboka achunga thilom omlo tak thleng te chu a she ve rengani zana ina an ho chuan asukai chuan nui sang hian alo loma an hlathar chuan streaming a number 1 din mun alu ale awangin alom nan kek ne na lo surprise ani denan asukai angai to ema wang chuan chokalama ati tur de chu ati fel pui zung zunga ama awanga an member hlui ne na inrem le thean ni awang chuan lom thu shilin asukai po chuan chuna boy pui nga ya a oma wang chuan pui ati thu soya ma se rang taka danan awanga event nga lawang chuan alom hle ani chutianga a om thut chan chu atlan na lama a chawlutuk wang ni in a soi tlata ma se dena ero chuan a stress na sadlutuk wangani ti chu a sharing thung Ruma dena avalu chuan member 10 asukai dan surprise party hwai hot antum ti chu avashe chuaka asuka in antana athil ti le athorim na zong zong chu sherengin lom thu soinan thil chete ti sangve andua in ti fai in chei moile e tur siam mai baka asukai tan thil pek pek antumani chuti lain president chu blumin hlotlin na an chan chona chuan alung oin alo lom hle a ma se khusaka ile kenji atenena meeting an neina chuan asukai le blum in po lutuk chu angai mo thua soi chuaka maid ani angin a duty chu blum en colony ti thathiam tho ma se abik takin denanena an in ngai na lutuk chu tha ati lo hle ani chumi nu chuan khusaka I chu asukai muturin avakal ve ngala blum nena an inkar president in ngai dan chu shelin atna chu film khur taka tho chun zom turina rona abik takin dena chu la sham turina chabok zana chuan member te chu asukai surprise dan tur soin an thu khom lia dena po chu hanron ve thin ma se arin tlak viaulo atuka yuri chuan dana te chu vatlo in e tura vaken saka chuta chuan asukai damlo thu chungchang chu chuak ve che in daijiro chuan skula alet le wangani thule a stress lu tuk wang ne arin thu alo soive a yuri chu a chong hle chuti rwal che chuan school management lam chuan member dang te chu an lo be mek boka an school ta na promotional video an siam tur chungchang ani in
history zirtirtu pa in asukai chungcha ngan zo chuan principal chuan alo elo ti hria deuh hian asukai chu asui chengal ringota chu vele yuri ron lut chuan principal chu an khum shapin ka unau nu hi mi thalawani reng lo anuni ti chevekani atita sia mai member dangte chuan history zirtirtu pa chu chanchin kim chang an lo zo lain dai zero chu asukai unau nu nem turin chuak thunga chuta chia chuan thudik tak chu arun lang chuak ta ni asukai chu zirtirtu thatak ni in azirlai te po in an ngai na tlang hle a ma se nikhat chu zirlai pakhat chuan rampo na zir chun zoma du thuwa soi chuan asukai chuan zirna in thadeu tur te chu alo ko mu a nima sela chu zirlai me chenu chuan asukai chu hau shapin afanu chu kong niklo zo tirtum angina pu ta shep mai ani chu mai ba ka mi tharani awangin zirtirtu dangte chuan na an pe chuang na sa theile a asukai la chu mengil nei tak midangte nial har sati chi alo ni awangin thata kena pui ve mai zela nima sela chu angil nei na chu remcha nga an lo lak sak zela chuta an midangin an tirna sa thei em awanga a hna a zo lo tum chuan principal chuan aril rutina thei ang tur berin na sata kena tong khum thina ramdanga zirzom du zirlai me chenu in na sataka alo soi chia ta wangle a tho pui te ngei pu in an tran ngai lawa wang chuan a chanchin chu a che zongin adar na sato hle a class alak lai te chuan zirlai chen khatin musit tak tak a tong khomin an hun kho ral tu zirtirtu that che tak angin an soya mitai ma le ngil nei em asuka in that na chau alan tir thin lain midang te hne na chang chuan huat na bak adong tangai lawa history zirtirtu pa chau chu asukai din mun hrethiam tu chunani yuri chuan lungcheta ka soi chun zom zelin asukai chuan atwar thei to thlod lova ti the engma anei lo ti hria zirlai te ma a ngai dam di la kun top no chuan skula chuan voi khat ma alet le to lova hunrei tak chung depression dam doi ne na a in enkol nuwa yuri nen chuan restaurant an hong dun ta ni blue member ten thodik tak an hriat nu chuan asukai chu an khongai hle maya ma se dena chuan thodik tak an thre chuak ti asukai in a hria ani chuan she omati tur thu soin member te chu asukai hne na soi chuak mi alo turin a chani ti chuan lam siamin asukai chu in a chang chuan an roi chuaka chuti chung chuan in chung chu lo chein an ti tur ang te chu an ti fil ngal zunga zana chuan asukai chu surprise in dena ti lo zong chuan present an pesap sapa ma se dena ero chuan pek tura hria thlod lo thu a soyani asukai po chu a hlim hle ti a mela chuan lang theya chuta surprise chu tum ma se a unau nuin engke malo shil chuta surprise chu tum ma se a unau nuin engke malo shil lok vek thu soi chuakin zirtirtu anga ka tho na school chungchang po kha in hre chuak ti ka lo hria alom ma se khang thila thleng kha a thazo kin ka hria thlenglo ta se in maid po kani om si lawa ti in nui sang hian soya a hna a chuan a hlim hle thu soi bokin a hming om zia po chu a soi fia le a hma a alo soi to kha den a chuan ala shereng ani asukai chuan soi chun zom zelin skola blue man perform chu live in alo clear ve a an hlasak mek chu zirtirtu pakhata na a hlan thu soin asukai ming chulam rilo ma se tuna idol ani thei chan chu a zirtirtu soi wang chu ni ena soi thunga athu soi chuan asukai chu anne in manmo takin school lampan chuan awatlan ve ngala ma se awathlin chuan a chunga lu turin hoi sen na anele ta thlod lawani chung thuwa soi zo chuan asukai chuan mi a takani ati zuya ma se dena chuan voi khatma chu tianga soi to lo tur chuan thrilin ami hriat to azonga thaberani thuwa shila member dang te po chuan antana alhut zia le a chel zia te chu an hril ve sap bok anu dewa asukai chu in chunga chhovin theitu in pa chuan a lekha don chu a chiar vel mai maya chuta dena po chu wa chho ve in asukai chu give a pek velawa wang chuan ngai damadila enge a pe kang ti chu hunrei tak chung angai twa to thuwa soipa chuan alama pot nain asukai chu adu thuwa shil tlang ta roi maya akota chuan a plus ti chu ziakin ama motivate tu berani thuwa shila
ril ruha taka to lo tura intiam tirin mi special taka ni thu chu a hril non mol boka chu an in biak na chu dai zero chuan alo ngai thlareng ani ni engemaw zat aliam le hnu chuan bloomin music video tharan ti chuak le ta a chu po chu a hmasa ang thowa lo tling le in charta po number 1 a haule chata tin chu an hla vek chu mun shan shana performing an fans thinlung chu an neile tak zet to a ni tin main an larna chu azwal zel ani ber bloom chuan an dream song zong chu an ti hlotling deuh tho to a ma se chu an hlotlin na chu an fans te wang liao lewani thu soin an support hlat na tel lo chuan chu din hmuna an din theilo tur thu chu an soyani an hlathar chuan number 1 din hmuna haulain cheni hlai ro chu number 4 ra thunga an hlotlin na chana wanga member dang te an hlim em lain dai zero ero chuan lunga iruk na alo nei thunga ama zana dena le asukai te in biak na ashiat khan dena chuan engtiang pu in bloom chu boy ma se karto papianga in moa in motivate to na rota chutia an hlim em lai chuan dai zero chu alungai hle thungani nikhat chu history Zirtirtu pa chuan asukai chu cafe in mu puya asoma kumtam tak nuwa athona school chu achwa san thu soin na thona hun ha thlak taka reng chu nun na hlim theilo thu soi boka chuta asukai hnena chuan bloom chanchin soya piang hian Israelite te chanchin isoi changa pianga I hlim mel kha arun lang chuak le thina ti a chutiang chuan emo soi chun zom zelin freestyle school pakhata atho mek thule school pa ngai ne na ain an lo thu te chu asoi chuan asukai chuan makati hle a chutiang school chu a ti po alo shengai lo shima Zirtirtu pa chuan lo bel chiang ve chin tura ati chuan asukai po chu a phur hle ani zana chuan member te chuan event shanga an kalna athil thleng te chu soin an hun man dan te chu lim takin an soi hawa chuti lai tak chuan president le khusaka ite churon kalin an fans blooming te hne na changa live concert nei dura norna an sat thu an ron soya chuta khusaka in japana stadium lian bera bulan chan tur thuwa soi chuan member te chu lom wangin an in kwa ngal sup maya an du thu sam ber chu ti hlotlinin vele don ta ni president in asukai hne na chuan fen sang khat I hui khom thei tur thuwa min in bet pui khaila sha em tuna chuan sang khat mai nelavin noi tel an ni ta e inna tho dana kalom hle ani ti in afaka chu chuan asukai po chu ati hlim tak zet kar khataliam le hnu chuan asukai le andana te chu in chunga an in mulia an kuta chuan A+ in zia sakton pa in an in fui phur ton ani englai po in an boy em reng thina ma se asukai chuan kar khat chunga hun man dan le athil tom te chu shelin bloomin hlotlin na an chan me ka chuan alo hlim ve tak zet thole Zirtirtu anga atho alaya azirlai te hlotlin na in ati hlim thin ang chein chu an hlotlin na chuan hlim na apek thuwa soyani in hnuaya an chukle hnu chuan dai 01 lekha alo zir me ka chuta asukai chuan fuin anwam ti zong te chu azo chuan dai 0 chuan video siam nuamati thin thule director ni achak thin thuwa soya chumi pi a chuan lekha zir chu nuamati thuwa soitel bok asukai po chuan dai 0 chu anwam ti zong ti a lim takanun mang turina fuya chuti lai tak chuan dena churon lutin asukai le dai 0 te lim taka an lo nui du na mu chuan athik ruve dewa ma se engma soilo chuan a ruma alu tadaya dai 0 chuan vazui lutin ithik ti mela changin alang renga lom atia inchunga an thu soya lo shat vek thule ama chuan poiti na anei lo thu soin athik zia alantir zela midangin an lo muani chuan thilpoya thlen thei thuwa shila tu ma in maid nen in ngai zong ti hi an pum du lawang tia shilin film khur turin achani dena po chuan dai 0 lo thon na chu asha thiam pui hlea amuthluk laya a phone lo engwa wa chu ve en sakin video edit dan vel alo en na sa hle ti amu atu ka chuan company ya an konsa dot le atan in buat saya cholai lok an nei lai chuan denan dai 0 chu va panin director ani thenge yarin thuwa shila chu chuan dai 0 chu ati phurin a thei to pa chwa tur thuwa soyani
An practice zo nuwa po dai jiro chuan video editing vel chu azir chun zom thina. Ma se anuam ti zong takani awangin chawve hle thin ma se alim em thovani. An lathar chu love song lamani awangin dai jiro chuan tuipui kama shooting nei chu athlanga. Chu an lathar chu avoi khatnan amma ina direct donani. Zan khat chu in chunga asukai le dana te chu in hule in. Dana chuan engma alo mayan ni done mo ati man to laya thil engki makal tluang chho em mai chu oi harsa ati thuwa soya. Thil chhalawa thlengpal mayang ti ahlo thuwa soi chuan asukai chuan akuta chuan A+ zia sakin atnema. Chuta danan asukai kuta A+ zia via tum lai tak chuan an pia lokalo muzal an member pakhat chu a thon lutuka wangin atla thum chor maya. Athil mo chu member dangte ashil ve ngal vek tur thuwa soi zui. Ti chuan in hnuaya chukin ruma member zong te chu ako khom ngala. Dena chu in puang vek tura nor charin dai zero chuan achong theile orol ring berin aman chuak che ani hi alo ti zui zata. Chuta dena po chuan asukai chu adu ngei thu te chu asoita a. Akhat to ka an infui phurton thin thule abak chu engma omlo thu chiang taka asoi chuan UK chuan ani chuan in case mi alo mo alo ti zui zata member dangte po chuan imanga ina chu athiang hlim hle mai lo ti chun zom vele in asukai nen chuan lo in ko po ni se an support la tur thuan shila asukai nen chuan du sakna hlanin an chungchang chu an zep la tur thu an tiam bokani.